Thlirtute October ni riat sanghnih 25 nilai ni chibai leh vek ule. Awle hei tun tumah hianin Aizawl district a khaw nuam tak mai Ailawngah thleng ve mek a hei kan hre theuh angin Dampa constituency an mla zawm tak mai Pu Rintluanga Sailo an boral a pawi kan ti hle mai a by election te an ngai chho ta kha nia November ni 11 ah by election an nei dawn a tah chuan mipui ngaihdan opinion poll te la ve turin kan kal vang vang kha a ni a. Awle, hei hi Pu Edil a leng mawi a ni a, tichuan he Dampa bial by election la awm turah hianin mipui ngaihdan opinion poll lah khan tiang hian an thawk chhuak ta kha a ni a, inpekna pawh a ropui khawp mai. Tichuan kan sawi hmasak ber duh pakhat chu umm lai takin he opinion poll hi a la ni tih laiah kha kan sawi sak ve hrim hrim a, hei hah takin miin Tiang hian a hmunah te an kal chilh a, mipui ngaihdan an la khawm a. Marawh chu tiang hian a ni in phal takin a zau zawk a han tih te pawh a tha e tiang khan ah ka riak te pawh min han phal sak a, lawmthu te pawh kan sawi ni se la. Tichuan he video ah hian eng nge boruak maw tu hming nge lang tam ber tih te pawh kha a chiang viau tur a ka ngai a. Hetiang a lai tak mai a opinion poll an han la hi kei a hlut awm ka ti a. Thenkhat te hi chuanin a engtinge kan sawi ang? Rinhlelh theih dawn dawn maw ngaihte tha lo tur hian eng opinion poll te pawh hian la ve fo thin a ni. Tichuan General Election ah pawh khanin West Phaileng opinion poll an lakna khan Pu Vanlalsailova hniam viau mai kha a ni a, marawh chu result an han an chhuak ta cheng a, chakna a chang chiang hle a ni. Vote thlak result kha maw a rawn chhuak a, tah chuan chakna a chang a ni. Opinion poll an lakna chuan a hming chu a lang tlem viau mai. Khatiang ang te kha thil thlen dan hi a ni fo thin a. Tichuanin hei E tun hnai lawkah pawh khanin YouTube channel panga vel laiah chuanin mnf candidate Doctor R Lalthangliana umm a sang fal viau mai kha a nia khang te pawh kha a nia ah eng nge ni thenkhat te chuanin ah mnf lam khanin anmahni party te khatiang ang khan mipui suk thlek tibuai tur te maw khatiang ang zawng khanin hetiang hian hma an la ni tih te pawh kha sawi te pawh a awm a ni. Chutiang ang kar velah chuan umm kan awm a, a hei hetiang ang election kan hmachhawn dawn hi chuan boruak hrang hrang hianin min chiah thin reng a, heng opinion poll kan lakna chungchangah te pawh hian a ni e. Amaherawhchu tun tuma kan en ho tur erawh hi chu lai taka lak a ni tih laia kha kan hriat atangin ka hria a, engpawh ni sela Heta tang hian cut awm lo an zawh chin chin ah te chuan maw a nihna ang tawp tawp a rawn chhawp chhuah kha a ni ta a, chu chu kan en ha vang a, chuta rang chuanin tunge tu hming nge lang tam tih kha kut tang kan lo thliak nghauh nghauh ang a, umm a tha ang e. Awle, Pu Eddie-a opinion poll lak chu in en ho teh ang. Hei Ailawng khawbul khawbul thut kan thleng a helai hian hei in hmasa ber tang hianin kan zawk nghal dawn a ni aw tah hian kan han lut anga an ngaihdan te ka rawn zawt dawn a ni awle e lo awm e hei kan inhnaih ta viau mai a khawngaih in tling tura rin min hrilh thei em? Hrilh thei e, van lel tai lo a tlin ka ring e. Aw, e engtin nge i rin dan te, i rinna chhan te? Ruling party a nia, ruling party a mi kha kan vote tlin loh chuan Dampa bial hian a hnung lam i pan zel ang. Kan hnufual reng dawn kan tihna ah ka ngai. E, e lawmawm lutuk i ngaihdan min hrilh a ka lawm lutuk e aw. Awle. Pi kan zawt ve ang e ka pi hei inthlan an hai ta viau mai a tling tura i rin khawngaihin min hrilh ve thei em? Aw hrilh thei e nia sailo hi ka ring deuh ber a. Aw. Nia ruling te kan nih avangin. Aw. Kan ti tling lo anih chuan keimahni hi nia hnung tawlh kan hnung tawlh daih dawn. Aw. E ka lawm lutuk e aw awle hian hei in tha deuh mai awm a tah hian kan lut ve leh dawn a ni len lun rem ti hlauh mai a lawmawm hle mai ka pu ti chuan hei nia by election kan han nei dawn kha a ni a tling tur a rin te min hrilh ve thei em nia A pasai loh hi tling tur a chuan ka beisei. Awle. A nia tlin loh te chuanin a ruling bial nih te hi a pawimawh thin a. I ngaihdan min hrilh a ka lawm lutuk e aw. Awle. Aw hetah hian hei ka pu hmarcha lo rawt a ka pu tha maw eh hei by election in nei dawn si a khawngaih takin inbial a tling tur a i rin a kha min hrilh ve thei em? Eh rin thiam in har khawp mai a. Aw. A chhan chu hei a inthan te a lo inhai ta chu ni mai a. Aw. Kan MLA te lo ngur a tak chiah hi chuan tin a ui pawh kan ui khawp mai a. Nia ui awm khawp mai tawh lo Pu Rintluang a. Pu Rintluang hi kan sunpui tak zet zet a ni. Aw kan ui em em a ni. A hma lak te leh eng eng emaw tin a lo nih tawhna danah pawh hian min han bial chinah hian kan tangkaipui viau in kan hria a helai bial te pawhin chutiang khawp tawh lo nia ui tam kan ti a tiang mahse tiang lo nih takah chuan nia ka inthlang dawn chu a ni a ka rinthlan boruak turah hian sawi ang khan chinchang hi Hriat chiam hi har ka ti boruak hi maw? Tling tura han rin bik i nei lo tihna a ni maw? Engtin a? Tling tura han rin bik kha i nei lo mi? Nei teh vak lo nain Aw. A mipui boruak han thlir han thlir hian a lehlamah chuan sorkar lai na nana han tih te chuan han awm bawk a. Mahse chutih rual chuan Opposition lam hei Pu Thangtea te lam chen te pawh hi an rit deuh viau mai lo maw te chu ka lo ti mai mai. Awle awle. Chu chu ka thlir ve mai mai dan ah. E lawmawm lutuk e aw ka lawm lutuk e. Pu tinah kan dut ve le ka pu hei nia kan hriat angin by election hnai ta viau mai a tling tur a i rin khawngin min hrilh ve thei em? Rin chu sawi chiang a nia. Ni e, aw a dik chiah. A hei ka inthlang tam tawh a, tun tum Dampa bialin thlang tur hi by election a nia. Ruling chu an chak duh fo mai tiang hian chuanin mahse langin ML hmasa kan chan tak kha lehlamah chuan pahra deuh mai a nia. Chumi aiawh tur chuan Doctor Thangtea MNF candidate a rawn ding ta a, ani pawh hi patha a nia, kan hre vek a, sawi tam pawh a ngai lo va, hei ka han kal velnah hian chuanin sawng ka hmu te pawh saw ka thleng vek tawh a, lungphur hrilhsuk te, lungdar khawrhim te, chutah chuanin a lan danah hian chuanin Thangte hi ah. Pu Rintluang hawihna nen bawk hianin a hmuhtheih daih awm maw ka ti deuh a, chu chu ka hmuh dan deuh chu a ni. E ka lawm lutuk e aw awle. Ka pi te nen han lut leh a lawmawm khawp mai ka pi tunge tun inthlan ah sak tur a rinkhawngin min hrilh ve thei em? Hei Pu Rintluanga min bialtu a boral takah chuanin Pu Thangte hi Mi sawi dan leh hei ti ti leng vak velah te a tlin hmel khawp in ka hria. Awle ka lawm lutuk e aw. Awle hianin kan han lut leh ka pu hei inthlan hnai ta viau mai a by election khawngaihin tling tura rin te min hrilh ve thei em? A ti zawi deuh la. Tun dinhmunah hi chuanin Pu Thangte hi A dinhmun a tha deuh em aw chu ka tia ka thlir ve danah leh pawl hrang hrang veng hrang hrang han ih pawl te han ngaihtuah hian han en hian a tin helai kan veng boruakah pawh hian Pu Thangte hian hma hruai deuh mai ngem aw tih chu ka ngaihdan ka hmuh dan a nia. Aw i ngaihdan min hrilh a ka lawm lutuk e aw. Awle. Awle. Helai kan lut leng a ka pu hei inthlan an hai ta viau mai a tling tur a i rin inbialah khawngin min hrilh ve thei em? Ka hre lo ang reng khawp mai a kei hi chuan. Aw. Sorkar lai na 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 hi chu kan ring deuh ringawt a maw? ZPM Pu Sailo tling leh ngei turin i ring a. A nih loh chuan Pu Thangtea a ni mai. An ni pahnihin indawr deuh ber a. Indawr deuh tura ka Aw, i thinlungah chuan Pu Sailoa a buk a rit zawk. A rit em em chuang bik lo. Chutia tiang chuan mahse sorkar lai uai thi chuan na deuh zel a maw? Nia, a dik khawp mai tawh. Chu ka ngaihdan deuh ni mai a. Ka lawm lutuk e aw. Awle. Heta in kan han lut ve leng a hei chhungkaw pa lo awm a. Hei nia kan hriat theuh angin inthlan kan hnaih ta hle mai a. Tling tur a i rin dampa in khawngin min hrilh ve thei em? A, Pu Thangtea hi chu a tlin deuh chu kan ring a. Chu chu ni deuh mai. Awle awle ka lawm lutuk e aw. Awle. Hei hei in lo awm leh hlauh mai a. Ka pu tun inthlan ah hei hnai ta viau mai a. Khawngaih takin inbial a tling tur a rin min hrilh ve thei em? Hriatthiam a har khawp mai a. Aw. Mahni awmna party kan ṭan lo thei lo a tu mai pawn. Ka dik chiah lo. Mahse chutih rual chuanin ih a zawng zawng hmun taka kan va thlir ve ngai a. Aw. Chu chu lehlam a ka thlir ve dan mai mai chuanin Pu Lalrintluanga Sailo hi a hmain a chak tawh a. Aw. Tichuanin an boral zui bawk nen amah khawngaihna avang leh a thil lo tih that tawh bial mipui te hian kan fak em em mai a. Ih party dang pawn party dang lo pawn tikhan kan fak vek a. Chumi avang chuan amah Pu Rintluanga ah va khawngaihna vang hrim hrim pawhin Pu Thangte hi sang thei ber mai ang em tiin a rilru chu ka pu. Awle awle ka lo awm lutuk e aw awle. Helai helai ka chhoh nain ka pu a lo awm hlauh mai ka pu. Election a hnai ta viau mai a, tling tur ei rin dampa khawngin min hrilh ve thei em? Ah, tling tur a han rin tih kha rin dan a ni mai a. Ni e. Hei kan candidate te hian tha ṭheh ṭhawh khawp mai a hlawmin a. Aw. Pu Zawna te, Pu Thangte te, Pu Sailo te ho te. Umm. Pu Lalhmingthanga te pawh pa ṭha tak a nia. Aw. Tah chuanin a tunge han tling dawn tih hi A boruak hi ka thlir thiam lo a, ka ngaihtuah lutuk lem lo a. A hetia han ngaihtuah mai hi chuan a ruling na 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 a ruling hnuai a ti na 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 a pu sai lo a hi a ruling chakna hian a tling mai awm ang e aw te hi chu ka han ti ve a. Chulai chuan nia sawi tawh ang khan hriat thiam a har khawp mai. Awle ka lawm lutuk e aw. Awle. Tah hian hei kan lut chho leng a, kan chho zel a. Ka pi hei inthlan hnai ta viau mai a, eh tling tura rin khawngaih takin min hrilh ve thei ngem? Hre lo le, Pu Thangte hi tling mai lo maw? Eh, awle awle. Chhuak tam vak lo na, engmah chu ka hre lutuk lo na. Aw, ka lawm lutuk e aw, awle. Heng kan lut leng a ka pu, hei nia inthlan a hnai ta viau mai a, tling tura rin khawngin min hrilh ve thei ngem? Rin dan thiam a hman har ve. Boruak hi tihian an an lum let ve vek ve thut thut mai thin bawk sia. Tin tunah hian ZPM ho hi sorkar lai an nia. Thil tur chuan kan ring ringawt a. Amaherawhchu Enge boruak te pawh in let ve thut thei tho maw? Aw e ni e rin dan kha ni mai maw ka lawm lutuk e aw. Aw heta hian kan han lut leng a hei chhungkaw hnu leh pan lo awm a lawmawm hle mai ka pu ni hei inthlan in hnaih ta hle mai a tling tura i rin te khawngin min hrilh ve thei ngem? A hrilh ve thei e. Aw. Rin thuh te chu Aw. sual lo va keini chuan kan rin dan Hei tunlai ZPM kalphung thar sarkar kan duh a, chu chu kan duh dan chuan Sailova hi tling se kan duh a. Bial chhunga mi ngei kha bial develop nan han tling ngei se i duh tihna ni maw? E tha hle mai. Sarkar lai a nia ruling a nia tling ngei se kan duh a, kan khawchhung tan pawh eng emaw a hamthatna te eng eng emaw te pawh awm thei kan ring a, chuvangin Vanlal Sailo hei tling ngei turin kan duh a ni. E a lawmawm hle mai. Duh ve leh ka pi, hei inthlan in hnaih ta viau mai a, tling tura i rin khawngaihin min hrilh ve thei em? Ni e, kan pa sawi ang khan Ruling hi ka duh a, kei chu tun hma atang reng rengin politics ah khan ka ruh ve ngai lo. A chhan chu kan hmunpui ber Aizawl a Congress an lal chuan Congress VC hetah pawh siam tur. Mnf an lal pawn Ailawngah pawh mnf VC siam mai tur tih hi ka tih dan a ni. Khawtlang hmangaihna atangin e tha hle mai. Chuanin Opposition VC kan neih chuan a tawpah phun tur chu mipui kan ni. Chuvangin kei chu politics ngun takin ka thlir ve thin. Kan khawtlang ka hmangaih avang hian khilam kan hmunpuia I rorel ruling lai apiang hi Ailawngah pawh tling se ka ti a, VC ah pawh. Chutiang bawkin tunah ih ruling ngei Sailova hi tling se ka duh. Umm e lawmawm lutuk e aw in ngaihdan te min hrilh a ka lawm lutuk e. Helai hianin kan lut leng a hei Lalfamkima tina hei inthlan hnai ta riau mai a tling tura inrin te khawngin min hrilh ve thei ngem. Hemi dampa chuan chung ai chuan Sawrkar lai hi an ni nga a hma ang tho khan. Pu Sailova. Aw. Awle awle. Chuan hnuai hi a hriat chin lo a. Aw. Awle in rin dan min hrilh a ka lo awm lutuk e aw. Aw awle. Awle. Awi helai hi kan lut leng e hei helai dawrah hianin aw ka pu hei inthlan in hnaih ta viau mai a tling tura i rin khawngin min hrilh ve thei ngem. A rin dan thiam A har khawp mai a tunah chuan hei inthan an puang zo hlim chu a nia. A khan hei Doctor Thangtea te Pu John Rotluangliana senior tha em em Minister lo ni tawh te Pu Sailova hei a nih pawh mi fel tak a nia ruling party a ni a. Rindan thiam a har khawp mai a tunah hrih chuan An han campaign chho zel ang a, chuan hnuai te chuan chung te an tia hei eng eng emaw chu boruak chu kan hre tan a. Pu Thangte hi enge khaw tinah chuan a ri deuh mawn le tih theih tur chu nia, chumi rual chuan Pu Zawna pawh tha em em a, nge boruak khu lampang Kan hre lo va, lo minority lampang khu khu a rawn that viau chuan rin dan thiam a har a chu Pu Zawna te Pu Thangte te khu lampang khuan a hril deuh thin a, inthlan hmasak pawh khan chumi karah chuan hei Pu Vanlalsailova mi tha em em mai ruling party an ding nawn leh a, a van dawi hlauh a. A hmasa khan inthlang khan vote zat hi leh tlem khan a pha lo va. Chuvang chuan an tha ka tih rualin Pu Zawna te, Pu Thangte te ruling party Pu Vanlalsailoa hi chu khawtin leh vengtin hian ruling neih te hei Dampa bial hian kan chak ve a. Tling thei mai ange maw tih chu ka ngaihdan a ni. Awle awle ka lawm lutuk e aw ngaihdan te min hrilh a awle. Tah hing khan lut leng a hei ka pi lo awm a ka pi hei inthlan in hnaih ta reu mai a inbial ah hian tling tura i rin ber a kha khawngaihin min hrilh thei ngem. E a ni maw? Mahse tumah han tling tur bik han sawi fal tur ka hre lo a an tha tlang ropui mai si a. A nih leh dah chuan inkhawtlang tan an chhawr theih nan chu mi chu han tih deuh te pawh i nei em? Chutiang ah kei chu hei tih hian mit khaw hmu hlei lovin ka awm a, chutiang ah eng emaw awm ka hre lo va, amarawh chu ah nia that tlan em avangin tu ber hi nge hriat a har a, a lo tling tling kha tha turah ka ngai ma. Awle awle kan lawm lutuk e aw. Kei pawh ka lawm e. Awle. Hei laiah hian nula hmeltha deuh mai darlung nula kan zawt teng a hei thim deuh tawh a hei inthlan in hnaih ta viau mai a khawngaihin tling tur a rin min hrilh ve thei em? Aaa hriat a van la har ve tunah hrih chuan hei boruak hi la lian lutuk lo bawk a maw hriat a la har hrih khawp mai tunah hrih chuan. An hriat mai sawi mai ngaihna i hre lo. Aw la hre hrih lo. Aw awle ka lawm lutuk e aw awle. Hei laiin kan lut leh hi e mikhual deuh kan lut dawn emaw kan tia subscriber fel tak tak te an lo awm nuk mai a lawmawm a thlamuan thlak e tichuan nia hei inthlan hnai ta hle mai a tling tura i rin khawngaihin min hrilh ve thei ngem. A party ang zawngin aw Pu Sailo nge Pu Thangte nge tih te. Eh Pu Sailo a tling turah ngai ila. Aw ruling nge nge tling tur ai ngai ni maw? Ruling nge nge chu tling turah ka ngai. Ka lawm lutuk e aw. Awle. Ngai viau mai tunge tling tur ai rim min hrilh ve thei em? Eh hrilh awle awle ani ka lawm e aw. Aw hei helaiin kan kal leng a hei mun an lo phiat a. Khawngaihin tling tur ei rin min hrilh ve thei em? E sawrkar lai ngat le. ZPM. Aw ZPM Sailova tling tura kan ngai ni. Aw ka lawm lutuk e aw. Awle. Hin ka pi kan zawt leng ka pi. Hei inthlan a hnai ta viau mai a. Dampa hian tunge tling tur ei rin khawngaihin min hrilh thei em? Tuna sawrkar lai Pu Vala Sailova hi a tlin ka. Eh Pu Sailova awle kan lawm lutuk aw. Awle awle. Aw helai hian kan han lut leh a hei ka pu ka pu hei inthlan hnai ta viau mai a tling tur a rin by election ah Han rin bik pawh ka nei lem lo maw? Aw. Mahse mipui tam tak hi chuanin sorkar lai an duh a. Aw. Mahse chutmi an duh rual chuanin Congress leh mnf candidate te an palian deuh a. Heng ho hi He lam hi a thu maw zawk hi an chak zawk mai awm ang e aw tih rinna te chu ka nei helai kan thlir ve phak ah chuan maw. Awle awle e ngaihdan te min hrilh a ka lawm lutuk e aw. Awle kei pawh le. Awle. Helai hian hei ka pi lo awm ve leh a hei an inkhawm reh khawp mai a ka rawn thlen a tlai si a maw a inkhawm lo lo kha kan zawt mai ang a aw. An inkhawm lo vang khan an piang thar lo tihna ni lo khan dam that lo vang te. Dam that lo vang ni pakhat te. Hei ka pi a nih leh nia inthlan a hnai ta viau mai a tling tur a rin min hrilh ve thei em? Oi ngaw tawh tling tur a rin hi maw? Hriatthiam an har khawp mai a kal an tha hlawm sia kan candidate te hi enge ngaihdan siam pawh har kan tia Congress lam te mnf te zpm te pawh Kan candidate ho hi an tha tlang em em mai a, amaherawh chu rin danah chuanin ruling hi chu ih enge an boruak hi a tha em aw tih hi na chi chu kan nei teh ruling an nihna avangin ti mai ang maw kha ka party dang an tha lo i tihna ni lovin ruling nge nge hi chu te kan han ti deuh a ni kan rin danah chuan amaherawh chu aw. Hei midang kha an tha lo, an tha lutuk a ni mimal phei chuan an tha lutuk ta amaherawh chu hei sorkar lain a nahna chuan boruak chu a sang deuh angem tih te kha kan lo ngaihtuah ve mai mai a nih chu keimah ngaihdanah chuan maw amaherawh chu boruak inher thut thei a nia politics te chu maw zan khat thil thu leh ni khat thil thu ah pawh inher danglam thut thut thei a nih vang khan Kha enge sorkar a in a na na chu enge an tha angem tih te kha kan ngaihdan ve nih chu. E ka lawm lutuk e aw awle. Hei kan sawi tak ang khan in inkhawm lai a nia kan thleng tlai si a in zawng zawng kha kan zawn hman lova in awm remchang apiang kha kan han zawt mai kha a ni khat atang khanin enge kan zawh tawh chinah park hriat ang te pawh kan rawn dah dawn a. Khawi party mah tan bik nei lovin ti hian ka rawn ti kha a ni a, thlirtu leh ngaithlatu te in zava in bai bai vek ule. I subscriber fel tak tak mai, Pu Lawma te kha in hmu nawlh mai hei nu helai in chhe lo tak mai, hei rawn bawl a helaiah hian unau te eh an nu maw eh khawi hei black belt te taekwondo ah te an lo awm a. Ka han hmu hlawl mai a lo awm hle mai ni hei kan channel tlawm te kan theih deuh te kan han ti a subscriber fel tak tak te helai min lo subscribe a kan lawm lutuk e. Aw Pu Eddie nen hei Pu Lawma Aw Pu Lawma nen hei an ding dun a Reiek Reiek kan thleng thla tih a chiang ta Pu Lawma te dawrah Chawtui hnai tak mai kan nei a hei Gunners Inn Restaurant tih a ni a tilaiah hian restaurant tih a nih na chung hian a mamawh te tan chaw ei tui hnai tak min siam sak thei a kan lawm hle mai zan inah pawh puar ten kan ei e kan puar a chungah kan lawm lutuk e lo dawr rel rawh u helai a rawn kal apiang khan lo dawr rel rawh u.